Khaile, hmeithai suakite nufa chungah hian enge thleng tih i han bih zui leh chat teh ang. Zangkhua, Bung sarihna. A ziaktu leh chhiartu Laltena Khiangte. Suakin a hun nghahfak a han thleng a. Hun rei tak a thinlung lo hmet khangtu a fapa hnena han sawi chhuak ta chu a thinlung pawh lo zalenin eng main a tihnat zawh loh khawp a thinlung sakhat kha a rawn pangngai chho leh ta hlauh va. Chutih lai erawh chuan a fapa hrang vel erawh chuan a nu rit phurh chu a kawvah nghatin a nunphung leh hawi her a danglam ve hlauh thung si. Mahse ani hi zawng mipa ngang a ni a. Naupang fel ve tak leh thil hrethiam rual a rawn nih tan atanga mite laka buaina nei lo tura fuih reng a nih avangin a tawng tam lo sa nen a ngawi chawi leh zual kher mai. A ngaihtuahna lam atanga a tih tur ruah thimpui ang maia inmung vut vut chu nun chanzirna lamah a intithawl ve ta thung thin a. A ni tel hian a thahrui te pawh lo pungin hma sawn zel ni hian a inhre ve thin. Hun dang zawng aiin a pu chala bulah zan lam hun pawh hmang tam a. Sa leh ral bei dan zawta a dil chhut thei em em mai te chu pasal tha chala pawn thei pa tawp a buatsaih hun a ni zia hre ve bawk a, a ngai thu tak thin hle. Thlawhhma lamah pawh pawh chiat an hma bak a nih tawh mai laiin tlai khat chu chawhmeh zawngin ka rawn hnufual lawk ange tiin a nu liam hnuah vava lut a. A lo tih fo thin angin mau fei khawh nuam tawk ka han siam a, va hri ta pel zui leh ta. Khaw nuam zat lo nen, fur khua hnawng rei tawh si a, ngaw hnuaiah pawh sava thawm an amawh hle mai si. Mahse, a vanei siamin va hrit pa biang tai hlar mai hi a tawng fuh leh ta hlauh va. Duh tawka ṭan hmun siama han chet meuh hi chuan mau tluk hnih bial awm vela mi hi chu a khawh ṭhelh ngai mang mang lo. Thingkung lian deuh tak hi ṭan chanah hmangin dawh thei takin a nghak a. Ṭum tam tak a lo tih ṭhin tawh angin a mau fei han khawh chhuak zawk chuan chu vahrit pachal pawh chu a thil leh ta chawih mai. Thla zap phur phurin a kang zawng zawng la thlawk zui thei tawh si lo chu a va nang ching thuai a. Lungawi zetin in lam a pan ve leh ta. Khaw nuam lo nen lo sul haw hnufual ber pawh ni tawh hial awm e. Dai hnai maia awm tawh lai hian Setlat mual lam atanga se awn thawm rawn chhuak phut chu a beng chuan a man rang ngang mai le. Sapui chetna ni ngei ang tih pawh hrethiam ve mai a. Mahni in enchhin chak na in a rawn tuam nghal chiah bawk a. In ngaihtuah buai hman hlek lo hian a thawm hriatna lamah liam zui nghal ta hmiah mai. Fei pawh hawl chhuak lo va ni a. Mahse a chem ngainat em em erawh a kawl miau avangin hlauhthawn tur awm thei hian a hre lem lo. Thing hmun a hnuai lei nal takah pawh a put zung zung a. Seawn thawm pawh hriat tur a la awm deuh reng bawk a, kar lovah a hnaihchilh ta thuai a. Mualmawng erzawl deuhah hian sepatuai pakhat hi sapui rang ruk mai hian a lo bawh run mai a. Chu sepatuai chuan rawl chhuah thei tawh lo mah se, a ke lam erawh a la leng aih aih thei a. A hrawk a sehtu sapui thankin zet tawh chuan thlah tum hek lo. Rei lo te a zal mai dawn tih a lang reng mai. Hrangvela chuan a chem hriam tle vur mai chu inring taka lek chhuak chungin a pan hnai zel a. Thawm a chhuah bik lo nen sapui pawh chuan a rawn hmu mai bik lo. Mau tluk khat zet zawt an inkar a la awm ang tih vel atang hian Kiang rawh, kan duh lai a ni e a han ti thum ve ta chhak mai a. Chumi rual chuan chu sapui pawh chu rawn ding chhuak zawkin rum ngul ngul chung hian kawr lam a pan ve nulh bawk a. Hrangvela lah chu tha tawp chhuah turin a thisen zung zamin a nawrh at at mai nen a rilru ah sepa tuaiin hmun a luah lo chiang hle. Sapuiin hmeichhe ngual ngual chunga a kalsan mek chu han ner khum sakin a zui ve nghal ta mai a. Thui zawng a zui hman bik lo chiang hle. Ramhnuai pasal tha, rei tak hlauh nei lova lo vawk lal len tawh chuan amah rawn zuitu chu a ngaina lo tih leh a hlau bik hlek lo tih rawn lantirin a nghoseipui mai langsar thei tur ang ber a rawn thenin a rawl ngaihno bei lo zet mai chu a rawn chhuah chur chur a. Tawlh leh zel tum hmel loh zetin a sir thian ta ngulh ngulh mai. Hrangvela pawn a chet dan tur ngun taka ngaihtuah chungin a hnaih hriau hriau va. Mit khap lo lekah meng dekalin a hnaih hriau hriau va. Chu sapui meuh pawh chuan a rawn bawh mai bik lo. An inkar a zim zel lai chuan sahrang meuh chuan tha thaw tum tih hriat takin a rawn awp hniam a, then so chungin a rawn zuang dawk ta zawk mai le. Hrang vela pawh che chhuak ve zawkin sapui rawn zuang lai pel phei zawnga han inkhawh ve tur chu a dinna lei hmin lutuk chuan a tan a lo ti phet ta zawk mai si. A tum ang pawh a chet la thei bik lovin a bawk vak phei hi ni mai a. Mahse, sapui rawn zuang pawn a lo chetsawn avangin a rawn bawh fuh hman tak tak bik chuang lo. Mahse, a hnuaia a bitum pa rawn kun lai chu sahrang meuh chuan a rawn hai thawi thuak hman ta tho va. Hrangvela dar ding lam chu rawn thip zawk a, a rawn din chhuah ruala han thlek zawk chuan thisen rawn hnam sar sar pawh a hmu nghal mai. Chutah meuh chuan thisen fa tih mai tur hrang vela chu thinrimna leh thathona in a khat a ni ngawt ta mai a. Thisen hian a rap ve lo a ni mai lo va, a tha ti tho zawk ni mai hian a hriat a. Sapui lamah chuan a han pen chhuak nghal zawk a, chu sapui pawh chuan a beisei loh tawp a tawng ve a ni chek ang chu. Huk deuh thawt pah zuang sawn chung hian a kut chu rawn phar chhuak ve bawk a. Chutih lai taka a la per la hman si lo chu Hrangvela chem rawn vai na zawk chuan a kut chu a rawn chhawk ta zawk mai le. Sapuiin lei han deng leh chu a hlawm ve tawp mai a. Tho zui mai thei lova a han inhai buai lai chu Hrangvela chuan nang ching zui lehin Sapuiin zangthal titi a ban la neih chhun a hmawr a a tin hriam leh zum tak rawn lawr sung chunga a rawn phar zuau zuau chu fan zawk chungin a han chhawk leh ta mai a. Chutah meuh chuan ramhnuai pasal tha meuh pawn inhrosa thawm ni tawh lovin mang ang rawl a rawn chhuah lo thei ta lo. Chu sapui meuh pawh chuan ke hma nei tawh hek lo. A ke hnung lam lengin thei leh thei lo hian hrang vela chu tawlh bosan a han tum ve a. Kal sawt thei tawh mawlh hek lo le. Thisen thlauh zul chungin kawr a thleng ve thei mai dawn a hriain. Hrangvela chuan a hnung lam atanga pan hnaiin tha tawp chu a han sat ta mai chu chu sahrang meuh pawh che leh tur reng a awm tawh lo. Eng anga sahrang tan pawh han chet lehna chi zia zang a ni lo reng a. Hnung lam atanga Hrangvela kut rawn thlak chuan a chal dar atanga a hmai phel thla zawngin a chempil hmawk khawp hian a kak duai mai si a. A thluak te pawh lang hung khawpin a kau hawk mai si. Thisual pawh nei hman lovin a zal zui der mai. Hrangvela thala za zet pawn kut han thlak nawn leh em chu a tum zui ta bik lova. Thil dang zawng ngaiin a chem lek lai chu ngun fe hian a han thlek a, a lung a va awi kher em. A dar thip ve vat chu a han en chiang a. Sapui tinsei zual pahnih hian a vunpui chat tawk velin a lo thawi hman a lo ni a. A thi chu han huih bawkin ngaihtuahna mak tak mai a rawn nei ta thut mai. Sapui hmanraw hlauhawm ve zet mai, a tinhriam takin awlsam taka a vun a tai thler thei a nih chuan ralthuam tha tak a nih theih beiseina mak tak a nei a. Sapui kut a chawk sak lam chu han melh zui nghalin a han en chhin a. A kut bawr vei lam tin sei berah chuan a vun them ni awm tak pawh a lo bet ve va va mai a. Chu ngei chu sapui kut bawr atang chuan a han hlep a. Tih dan tur leh hman dan tur hre nghal mai lo mah se, sapui tiang deuhah boruak hai nan a han hmang ve chhin ngawt a. A kut vei lamah hum lawr chung hian a han vai zauh zauh a, a ak zui ve ta hmiah mai. Sepa tuai awmna lama han let leh chuan a lo la thaw ri ve hruih hruih nain han tho leh thei tur zia zang a ni lo tih a lang reng tawh a. A hrawkah sapui nghovin a chilhna atang lahin thisen a luang nguai mai bawk a. Hrangvela chuan tu sial nge ni ang tih pawh rin dan a thiam chuang hlei lo va. A han hawi velin tum an awm lo bawk a. Inthiar fehlim a tha zawk ang e ti rilruin chulai hmun chu chhuahsan ve leh ta. A kalsan tak chu Lalpa Sepa tuai a ni a. A awn ri kha lo sul haw hnufual deuh thenkhat pawn an lo hre ve a. Sapui chetna nih ngei ringin hmanhmawh takin khaw lamah chin hrilh turin an phe zui dawr dawr a. Mi thenkhat Lal beng thlen tur an kal laiin thenkhat chuan kawtchhuah lamah beng chhin an awm zui bawk a, rang takin khawpum a fan nghal a. Lal leh upa te pawh Lal inah fuan khawm nghal vatin. An hmalak zui dan turah pasaltha leh val upa ten lo ngaichang a, mipa ralkai chin te chuan Lalmual an rawn pan khawm nghal sung sung mai. Khua hniamin kar lovah khawthimin a rawn nang dawn tih a hriat reng mai si a, rorel dan pawh thiam a har hle. Dovelan Laltual rawn thlen ve chuan tlangval pawn tam tawh hle a, rawlring berah rawn tangin khua nuam lo nen zing en lama ngaihven a finthlak tawh zawk ang. Mihring nunna aia hlu a awm thei chuang hleinem tiin a pau lung lung a. Saibual khuaah chuan serual ngah ber an ni hial ang a. Anmahni sial ngei pawh ni se, inral pal leh tawhsual tawh bal a hlauhawm e tiin Lal inchhunga pasal tha leh val upa ten ro an rel lai chuan Lal tualah roreltu ber a lo tang a. Chutah Lal Luka chuan Lalpa leh Kawite chu an rawn chuang chhuak a. Lalpa chuan an thil hriat chin leh Sapuiin an ram a lo kai a nih mai theih thu te chu han sawi a. Fur ka hnawng lutuk leh lei hmin lutuk karah chet sual palh leh tawh sual tawh palh a hlauhawm thu te. Tunah chuan chin bia pasal tha rual palinga liam phawt ni se. Sapui hian sial a lo keuh ngei em tih leh hmalak dan tur en fel mai tura thawh chhuah phawt tur a ni. Tiin a tlangval te beng var taka an rawn chhuah khawm avanga a muanpui zia te han chak chhuak telin a kal tur chin pawh hming hmerin a han sawi dap dap a. Mi thenkhat chu Lalthu hnial tum pawh ni lem lovin kawtchhuah lama chin lo ngaichang turin an liam ve ta tho va. Chutih laiin Valupa Kailiana leh Pasaltha Thangreia te chu Pasaltha Chalahova liam turin an inbuatsaih zui a. Tlangval thenkhatin kawtchhuah lungdawn rawn thlen hnu lawkah hian Hrangvela chu ram lam atangin a rawn lang ve hlawl a. Thenkhat chuan lo be ve varin Seawn thawm a hriat ve leh ve loh thu ten lo zawt a. Hrangvela chuan eng thawm a rawn hriat loh thuin a chhang ve mai a. An zinga han din ve lai te chuan a dar ding lama hliam a neih sapui kut hnu chu chik taka lo melh tawk pawn awm ve nawk mai. Lalthuchhuak a han hriat ve takah chuan Khawnge ipte ka han bang ve lawk ta nge tiin in lama pansan ta hlawm a. Val upa Kailin a rawn kal thla hlawk hlawkin Hrangvela in lut lai chu a rawn ral hmuh hman chiah a. A rawn thlen dawnah Pasaltha Chala chu ralthuam nena inpeih atin an in atangin a rawn pen chhuak ve chiah bawk a. Val upa chuan, Ngawi teh, i tupa hi ram lam atangin a lo haw ve chiah ni mai a kan hriat chu. Chin a lo hre ve mial emaw chu le tiin Hrangvela te inah chuan a rawn dak kawi a. Hrangvela'n an chhuat laia ipui a lo bun hlim hlawl hi a rawn nang a. Suakin Valupa chu a lo chhawn thuai thuai laiin Valupa chuan, Hranga hian chanchin a lo hre ve nge kan ti duh mai a nia tiin chhuat laia vahrit chal chu tawng luam chungin a han lek vel a. Hrangvela'n kawtchhuah lam atanga chanchin a lo hriat ve thu a lo sawi ve laiin Val upa chuan inchhung thim deuh ruih tawh a a thil hmuh chu vahrit dah thlak pahin a han chhar leh a. Enge nia chian tluk zetin a rilru ah zawhna pawh rawn awm rang kher mai. Hrangvel zawhna mitmeng nena han melh leh lai takin Hrangvela pawn inthup thei a ni lo tih hria in a rawn nui khi ve ta var var mai a. Val upa chuan Hliam i tuarim zawi sap hian a han ti a. A rilru chhungah lawmna leh hlimna chu sang tak a ni a. Hrangvela chuan, Min lo thup hram a niang chu. Min hmu mawhtu ten awm phah reu reu vang a, keini zawngin kan dawl zo lo vang a han ti a. Val upa chuan a thil ken lai chu Hrangvela lamah han vawrh zauh pahin, I dam khua hrui ang sei mawlh teh se tia inher vutin pheikhai zang fe hian kawtchhuah lam a pan zui ve leh ta. Val upa Kailiana'n kawtchhuah va thlen ve chuan a thiante pawn lo kim thap tawh a. A tirah seawn thawm hretute pawh an lo la awm bawk a. An thawm hriatna lai vel ni awm te chu pasaltha chalaten lo kuah hmuh vel mek a. Tlangval rual pawn chutiang huna an val upa pheikhai rawn zang vah mai chu an lo mitmei ru ralh ralh hlawm a. Khua lah a thim dawn a ruai a ni tawh mai nen. An khaw pasal tha thlan chhuah thiau paliin meichher puasa nena inring sa vek chunga ngaw hnuai an han dai lut lai chu ngaisang takin an thlir zui thap a. Pasal tha chala chuan val upa Kailin a rawn zangkhai em em mai chu mak ti ru takin a lo chik ve hle mai a. Lal inah meuh khat chuan fimkhurna thu a ngai pawimawh ber kha a ni a. Zuk bawh huk pawh him lo thei tia rawtna ber tu a nih laiin tunah lem engmah hlauh nei lo awm tak leh thawveng taka a hawi vel chuan eng tak hria che ni maw a ti rilru ve mai a. Ani kum lama u ber chuan hma hruaiin an thawm hriatna lai chu bul tan nana kan pan phawt mai lo zawngin beng tam takin an hria ni chek a, an kawk dik ang chu maw a han ti a. A hnungah pasal tha chala leh thangre te meuh pawh mit leh beng chhi kar chunga an kal laiin hmai thal deuh vah hian a kal hmawk hmawk zel mai chu a hnung zuitute tan mak tih loh rual pawh a ni lo. Nakinah chuan Lalpa Sepa tuai la lum thur thur leh a thawk tawpna la rei lo tih hriat zet mai chu an zuk pal chhuak ta ngei a. Val upa Kailiana chuan a silai pawh darah la pu reng chung hian a mit a han len kual vel ruai ruai a. Khua hnim rih tawhin mit a vai tawh hle mai si a. A thianten an rawn mit mei ralh ralh tih pawh hre reng chungin Sepa tuai hrawkah sapui hnu hma chu han bel chiang a. Khai, sapui thankin zet zawng a ni ngei ang, a ngho inkar ngawt pawh zau na rawh e, a rawn ti a. A chezia leh awki reng rengah chuan engmah venthawn a nei der lo mai te chu a thiante chuan ngai a aw lo va nih hial an lo ring ru tawh a. Val upa chuan hnu hma hmuh tur a awm ngei dawn tih a chian avangin a han dai zau deuh va. Sapui kut bung lo let reng chu a hmu ta mai a. Khai lo kal teh u, kan hmaah hian hnu awm tawh tlat mai a rawn ti a. Chutah chiah chuan pasal tha chala rilru pawh rawn harh hawkin an val upa thawvenna chhan pawh hre chhuak ta a inngai hmiah a, a lamah chuan han thleng vatin thisen lo bu nuaih leh hnu hman han bih zui chuan An thlang hla lo te a sapui lian em em mai. Lu ruh ang hawk khawpa kut thlak nain a khawihna avanga lo mu hlawm reng leh a ke hma lehlam lehlam nei tawh lo chuan zuk pal chhuak ta mai a. Hmun leh hmunah pawh thil hmuh vai hle tawh na chungin Val upa mit leh pasal tha chala mit intawng de zawr chuan engkim an inhriat pawh ta tih chu hai rual a ni chuang lo ve. Val upa chuan rem han ruat zung zungin an zinga naupang ber pasal tha Thangreia chu lam kala tlan let ta vat a. Lalpa Sipatuai chu a bawp leh dar te lo phawk hlawk hlawkin a lu an tan bawk a. Hlang pawn lo peih fel hman hmain tlangval hovin an rawn chim a, kar lovah khaw lam panin an ri chho ta mup mup mai. Lal chung Luran chanchin a han hriat meuh chuan eng emaw hriat tum tak hian a lawmpa mit a han en a. Mahse ani chuan engmah hrethiam lo ni awmah lan a lo tum ve thung a. Val upa in thiam tak leh a ngaihnawm tur zawnga an kalna chanchin a han sawi meuh chuan Mipui lam pawn awm ta lovem ni tih mai tur hian an reh thuap mai a. Val upain a han duh tawk meuh chuan an thum ta mum mum mai a. Val upa ber lah chuan an khaw mite ngaihna hre lo leh kan khua tunge chutiang awm thei ang tia Khawima lam pasal thain a lo tawng fu nge ni ang a, khua vang la si te thil tih zawk tih chu ngaihdan tlang lawn a ni a. Mi thenkhatin Suaki fapa hrang vela tlai taka lo haw thu leh a darah hliam a nei thu an rawn sawi chhuah takah chuan chu chu tam takin an sawi zui nasat viau laiin a ni ang kum bila tlem tak zawngin chutiang em chu a ti theiin an ring meuh hlawm si lova. Do vela lek phei chuan mi sawi pawh ngaithla peih der lo. Ani ai mah hian Ralmana chuan chutiang khawpa pasaltha ropui chetna hnu hma leh hrang vela hming rin thuan han sawi zawm ngawt pawh chu a lo thinrim pui hlur thei a. Ani hmeithai fapa tlaw lutuk khuan chutiang zawng a ti mawlh lo vang. Hetianga ani meuva che dawn a nih chuan kei chuan sapui kut tangin a daih loh zat ka sat hlum tawh ngei ang a ti nuah nuah mai reng a. An boruakin a zir a. Lengi run kai hman awm ta hek lo. Tlangval ho pawn zawlbuk an bel thuap mai a. Hrangvela pawn zingah chuan awm ve reng hek le. Amah ngam tlak deuh tak hian an thenawm hnaia mi lut a chuan. Khawnge zan in zawng i hming a thang nasa in i hliam neih reng a thang mai a. Ka han en chiang teh reng ang tiin zawlbuk mei bulah hian a rawn kai chhuak dawt dawt a. A dar ding lama sapui hamna inrin pahnih chu a la thar lam nasa mai nen. E khai hei, an sawi chu ni thei mai awm asin a han ti a. Tlangval dang pawn an rawn bih laih laih laiin Hrangvela chuan, Khai, heng te zawng, vawiin lamah ka sava umna lamah kaiha hlingin min lo taina a nih hi, a lo ti ve mai a. Chutih lai takin Ralmana chuan, Amah ngeiin a sawi chu in hre lawm ni? Sapui chu khawi lamah kai halhingin a kai a nih chu. Kai hain a kai bet a, a rawn haw tlai satliah mai a nih hmel e a han ti a. A awki atang rengin a uanpui bawk nen tlangval ho pawn rawn nui thum hak a. Ralmana vek chuan, Hetiang ngal sang satliah hi chu an tlawhna a sang mai mai mawle. Zakzeh chen lek lek pawh buan hneh hlei lo hian khawi lama sapui mah hi a tuk zal dawn lo tih ka chian tluk hian lo hre ve teh u a han ti zui a. Tlangval ho nuih bawm in hawng tawh chu an thuam huk huk mai si a. Hrang vela meuh pawh a rawn meng thip ve kher mai. Amah hmusit em em tu chu a zuamin a hlau ther te si lo va. Inhmachhawn dawn ni sela, tin thertiat pawhin a tawlh lo tur zia la chiang a. A sapui tin kha a mitthla rawn lang zawk a. Chuti taka a sapui dek lo tur a ngaitu ngei chu, a sapui tin hriam ngei mai khan a hrawk han vai thler sak a va han chak ngai tak em. A ti za lutuk leh tha thawh chak lutuk chu a kut leh ke hmawr te pawh a rawn inthing nar nar thei hial a. Fiah taka melh reng lai chuan Ralmana tawng zuah zuah leh han phar kak vel lai chu han zuan tur anga suang tawhin a chet hman ve hma a hrawk hrui chah hman loh reng a inring lo. Ralmanan, Khawnge zan in chu keimah ngei hian ka han buan ve teh reng ang tia buan tuala hmun zuawl tura midang han ti vel lai chuan hrang vel hrechiang em em tu a putea chuan a dar a rawn vuan a. Chu chuan Hrangvela chu suangtuahna ata rawn ti harh zawkin tha han thawh ve mai tura a lo insang mar tawh hle pawh chu rilru fim nen a inthlan dul ve leh thei ta. Thim lai chu a awm ve mai mai Hrangvela chu. An thenawm hnai tlangval lutan mei eng a rawn kaihchhuah tak hnuah chik taka lo melh ve reng tu Vawma chuan Hrangvela thinrimna leh thathawh inpeih taka a rawn meng de kalh chu hai mawlh hek lo, a rawn khap dai ta vat kha a ni a. Ralmana lam chu hawiin Hranga zawng a vun chiah pilh chauh mah ni se, hliam a neih tum leh tlangthan tum tak a ni a, chhuan lam tur a nei tha em mai. Khawnge leng run kai hman lova hun kan hman takah zawng thaza pawh han ti reh tak ang hmiang tiin Buantuala a rawn pen chhuak ve ta. Chutah meuh chuan tlangval thawm pawh a ring tha kher mai. Heti lai hian tlangval zinga tel nuam ti tak mai. Zan in phei chu an boruak avanga zawlbuk meilum lo hnim hnai hmasatu Val upa Kailiana chuan engmah lo sawi lem lo mah se, tlangval hovin hrang vel an bawr laih laih lai ata tawh chik taka engkim lo thli thlai a ni bawk a. Ralmanan fiamthu nana han hmang leh inbuanpuia han cho lai velah hrang vela mitmenga phurna rawn te chhuak sar te kha a lo hmuh hmaih hauh lo va. He nau hian hlauhna reng a nei lo tih leh Vawman a rawn hnaih hnuah a mitmeng danglam leh ta daih te chu ngaihtuah zuiin fimkhur takin an thup mai mai tih chu a hmu fiah ta kher mai. Hmanah vawikhat thingthunung indah hlat siak a rawn tel ve a, tuma tluk rual lova a rawn chet mai tum te kha hre chhuak leh uar uarin Chang duhin inbuan ve tak tak pawh ni se, an khaw tlangval zingah thei ber pawl a nih der a ring nghal hmiah a. Zawlbuk a rawn kai ve tak hnuah an han pawh lui tum pawh hian tumah hnel a nei ve miah lo a ni a. A pumrua enin chu chu ni thei mawlh hian a hre lo va. A bul hnaia mite ngaihtuah kai zelin. Kawl ruma pawh an khaw buan chak ber pawl a nih zia leh inbuan a thiam em avanga do vela meuh pawn a vawrh theih ngai miah lo awm chhun a nih zia te han ngaihtuah thlen meuh phei chuan hrang vela rawn din chhuah ve tak tak hunah chuan inbuan zei lo leh thiam lo tak a nih lo tur zia chiang ta ngang mai. Muk taka suangtuahna ah chengin an khawtlang tan innghahna tlak leh rintlak tak a rawn chhuak ngei dawn a hriain phur lutuka rawn tho chhuak hluai chu tlangval hovin an lo melh rawn thup si a. Val upa chu han inthing harh a. Vawma leh Ralmana buantual a lo awm mek te chuan an lo ngaichang emaw tiin tan ru leh a han ti nghal ngawt mai pek a. An boruak nen a inmil lo nasa kher mai. Tlangval ho pawn val upa chu mak ti deuh tak hian an rawn hawi thuap mai a. An boruak a tang nasa mai a lo ni a. Dovela pawh rawn ter chhuak utin, Khawnge naupang mai mai lovin buantual i han mawi ang hmiang a rawn ti ta cher cher mai a. Nia, khatia val upa in a suangtuahna ramah thil hrang hrang a chhui dawn kual lai leh. A rilru a sawr bing em avanga a hma lawka thil thleng engmah hriat loh lai khan Ralmana tawngkam avanga thinrimna pai ve tal mai vawma kha a lo chena ve deuh bawk a. Ralmana te aia thlasik vawi li vawi nga lai lo tuar tam tawh a ni ve bawk a. Chiang zet zetin vawi hnih ngawt hnung lamah lo vawrh zo hlim Ralmana rawn ding mar leh chiah lai a lo ni a. Ani ber chu an boruak rawn thelh daitu tur an beisei laiin a vawi thumna tur atan a ti ni awm fahran a, tan ru leh a rawn ti ngawt mai kha zawng a awm lo ve bawk a ni. Dovela chuan thil dang pawh sawi set set lovin Vawma chu a rawn kuah rem bawrh bawrh a, a puan tlang han sawk tawn tawnin I tha tawp i chhuah loh zawngin i sil awng palh ang e a ti zui cher cher tawh mai si. Val upa pawh ngaichang chuang lem lo hian thapui an thawh nghal phat ta mai a. Vawma pawn theih tawp zawng a chhuah ngei a, mahse Dovela hmaah kher chuan a ding rei thei ngang lo va ni e. Dovela hnung lama tla thum dat chu rawn tho rang leh viau mahse Val upa chu a rawn inrawlh tha leh ta. A ring deuh leng lawng hian, Khai le, zan in chu kan boruakin a zir bawk a, kan buan chak hnen atang hian rawl thar lam khan inbuan han zir teh u. Khualkaina hmunah pawh khaw zuam awm loh tak kan ni zia lantir thei tura inzir hi tlangval ten kan mawh a ni, a han ti a. Dovela fakna a rawn rik tel tak bawk avangin ani ber pawh a boruak a dang ve ta deuh va. Rawlthar lam pawn an val upa fuihna chu remchangah laiin an khawbuan chak han hmachhawn ve chin chakin an rawn ther ta far mai a. Hmel en reng reng pawn do velah chuan duh lam lamah a theh phar thei dawn tih a lang reng mai nen a chakzia lantir leh inbuan a thiamzia han lantir velin nuam a ti bawk a, nui vur chung leh rawlthar te meuh pawh tih dan tur hrilh pah zelin a bin hlawm tap tap hlawm a. Hrang velah pawh thisenin a hlau bik lo nasa mai nen an khawbuan chak chu a rawn dinchilh ve ta. Dovela nen inhmachhawn an han din dun meuh chuan a lawr zawk daih mai a. Mahse Dovela hi sanghet zet mai, a lan bem deuh luai ai tak chuan a lo sang ve fur ova. A taksa leh peng tin mai chu a len em avangin a lang tawi mai a ni velah tak a. Dovela nui vur pawh hmel a dang leh deuh a, mahse, hmeithai fapa pawh chuan a khan dawn lo em a ngaiin a la thu tak teh chiam chuang lo va. An han tan tak hnuah pawh Dovela chuan han virpui velin a han sir theh kual vel a. Khai, i tha hmang ta che. I nem lutuk, i ke ti khawng rawh a han ti a. Hrangvela pawn a tha han hmang vein thu hniam deuh chunga han chawi ve chuh. Dovela meuh pawh a ke zungpui chhipin le dek e tih tawk a ni ta mai a. Tlangval ho an lo thawm hluah hluah laiin Hrangvela chuan tih tak thlakin a nawr zui duh ta lem lo va. Dovela rawn insiam rem leh chuan thapui thawhin a rawn nawr ve ta thung a, chiang fe hian Hrangvela pawh kang vawi vawi mai. A dung a thuiin a vawn thlah duh bik hek lo le. Midang ang zawngin hnung lamah chuan a bin thei chuang der lo va. Hrangvela pawn chuti taka chak zawng i nih bik tawp lo hi a ti rilru ve nauh nauh va. Midang a buan nawn hlawm lo laiin Hrangvela chu la vawrh ve hek lo. Dovela chuan thawhhnihna ti leh turin ṭanhmun a siam ṭha sauh sauh va. Tlangval ho lah an lo phur nasa mai nen an indawm dun leh ta. Val upa rawl an ngaihchan laiin ani chuan Hrangvela mit tak a han en a. Hrangvela pawn a rawn melh ve chiah bawk a. A mitah chuan zamna chhe te mah lang lova a inring hle tih rawn lantirin Val upa pawn khai le a han ti leh that a. Chumi rual chiah chuan Zawlbuk chu a saw dup khawpin Dovela chuan thapui a han thawh nghal zawk mai bawk a. Hrangvela chu chiang takin a kang zui leh a. Dovela chuan nghat mai lova a vawrh zui a han tum ngial pawn a thei bik der si lo. Hrangvela chuan a puan vawn thlah duh lovin a ke ah Dovela mal kher bet ve tlatin a taksa thlawp zaih hian a bet ve tlat mai a. Dovela'n remchang zawnga a han virpui meuh pawhin engmah dang chuang hek lo. A nghat ve leh ta nge nge a. Kawl ruma pawn a lo en chik zet mai. Hrangvela chuan thapui thawih a nawr ve lo tih pawh a hmu reng a. Ani hian do vel hi a buan fo tawh a. Hrangvela pawh hi a kum a kum tel nitin deuh thaw a inbuanpui ni hrim a. An kut bawr inpuan tlang han hrawm velah meuh pawh hian Hrangvela hi nep bik hian a hre lo thin reng a. Tun hnaiah Hrangvela'n a phawi awlsam thin danah phei hi chuan Dovela hian a hen meuh pawhin a ring tawh lo hial a ni reng a. Zawlbuk a inbuan fiamna mai ni lova an inbuan lai hmuh a nghakhlel em em tawh zawk a ni. Dovela pawn fak duh lem lo mah se, Hrangvela chu tawhkhirh zet tur a nih zia hai bik mawlh lova. A boruak a fuh laklawh hrim mai pawh a, a han vawrh thei hlek lo mai te chu a thahna em em zawk a. He nau hi remchangah ka la vawrh nek ang tiin a chhinchhiah chiang kher mai thung. Chuti laiin Hrangvela pawn an khaw buan chak chu huphurhna nei bik lo tak zet a. Vawi khat a han tih chhin mai pawh khan a lo inring lo deuh nge a kang dawn kha ni mai a. Thapui nen han nawr tak tak sela a phawi zawh loh reng a ring bik hek lo. A pu te ho thu hmuhah han tal vel tak tak tawh chak zet chungin a thlan fimna chu han huih fai pawk pawk a. Amah tlangval ho ten an hmuh dan pawh dang sawt ngiang mai le. A chungah hian khuanu remruat enge lo thleng zel dawn hre lawk lo mah se, thisen lum phelh phawlh leh mahni chak intih hun vanglai rawn ni chho ve bawk a. Eng kawngah mah hian zamna reng a hmu bik tawp lo ve. Zangkhua bung sarihna lo tawp ta, kan chhunzawm leh thuai dawn nia.